Darkula chuan a vawm vir hriam tak mai chu a han tuai vat vat a. Chu mi hnuah a thlang mai a luite biru ang reng zetah chuan ri zalh zalh khawpa ulukin a milu lak chem chu a ta ta sat sat mai a. Heti a chet chhuah hun tur nghah leh hlek pah a hriam a han tah leh ngat hnu hian a thal ngul leh a thal bawm te, a thal fang la awm zat te pawh chu a han chhiar leh dan dan a. Chu mi hnuah amah zawnga rawn hnai zel tawh pawi pasal tha rual te sual tur chuan a vak chho tan ta a ni. Darhuaia meuh zawng a luh khan inzawn chhawp thiam zet mi a nihna chuan inrintawkna a pe nasa leh hle tawh a. Tunah hian pawi ral hlauhawm tak tak te hi thih thak thlenga sual mai pawh a hreh lo hle a. A unaute a beisei tawh lohna lah hian beidawnna khurah a hruai lut tlat tawh a. Heng avang te hian Darhuaia tan hian dam hian awmzia lah a nei lo hlein a lang a ni tawh ber a. A ngaihvarung thawn leh a pian tir ata a rilru luahtu ber an Lalfanu Ngurpui lah a hmelma te kut a awm a nia. Ani tak pawh kha a pa khan a rilru put hmangah a tihlum daih tawh awm e tih te hial chu a ngaihtuah tlat tawh reng a. Heng a ngaihtuahna vak vel avanga a thin so bulh reng hian amah vehtu pawi mite huatna lah hi namen lovin a siamsak tlat tawh a. Tunah kher hi zawng Darkula aia mihring hlauhawm hi an awm kher awm lo ve tih hian a nihna hi a hril chiang ber awm e. Pawiho tawmkhawmna tlangte veu chhip chu a hnaih chho ta hle a. Hetia a veh hnaih hle tawh lai hian khawchhakah thlaral lam chhuak tawh pawh Vanlaizawl a rawn kai lek lek tawh a. Darkula hian midang zawng aiin thing lera riak tlat mai te hi a ngaimawh hmasa ber a. Hei hian pawi pasal tha hmaisera kha a fin zia lah a hril tawkin a hria a. Mahse zam ve ngai lo lusei val ngei. A thinlung hliamna tak avanga kawlh tlat tawh Darhuaia tan tute mah hi an hlauhawm zo tawh lo va. Darhuaia hian zan thim hi a hman thiam tawh avang hian pawi pasal tha rual te hi chhuah loh hi a tum hle ringawt mai a. Rei lovah tlangte veu chhip tak hnuai mai chu a han thleng a, chu lai atang chuan thing lera tawm tlat te chu a zawng tan ta a. Anni pathum hi rei tak a zawng zui lo hle a, chiang takin anni hian lungthu ang deuhin kil thum atangin khua chuan tur hian thing ler zar rem deuh lai te hi an lo riah chilh mai niin a hria a. Chutah a hmasa berin hmarlawi lam thing ler kak rem laia thu ping chal chunga tawm dum nal chu a han melh zawn ngar a. He pa tawmna lai hi mau tlawn hnih dawn a sang a ni a, a awmna lai lah chu muhil ta pawh ni se a tla mai awm lo ve tih tur khawp a remchang zet mai. Thingzar kak pathum inzawn deuh thapa zar awn tak a nih bakah a velah te chuan ramhrui zam hlir hian a zam phan deuh luih bawk a. He pa hi Darkula thalen a tinzawn rang hle a, chutia a thapui tawpa a thal ngul lian zet mai a kawih bial pawp hnu chuan a han thlah ving ta zawk mai a. Chu veleh chu pa chu ṭe pawh ṭe thei lovin a tawm rengna thing zarah chuan a tal che deuh luai a. He pa hi a ṭhut rengnaah hian mangchhia thulah tiin a kawngah ramhruiin a inphuar ve nge ni? A rawn vir thlak nawk hnu chuan a letling zawngin a inkhai hang ta nal nal mai a. Heti a inkhai lai hian thing zar buk hnuai maiah khan a inkhai uai phar dar mai a, chet lah a che zui hlek lo mai a. Hetah meuh hi chuan Darkula ngaihtuahna hian thing ler danga midang tawm reng te pawh hi a zuam nghal hle mai a. Anni pathum hian fing takin mangchhiat thulah chetsual hlavin an inthlung vek awm e tih lah hi a ngaihtuah chat tawh a. Heti an inthlung a nih hrim hi zawngin kap vir nawk nawk mah se lei an rawn deng thleng dawn lo reng a. Chuti a nih chuan Darkula tan hian a thawm hi thup a nuam dawn riavin a lang ta a ni. Darkula che chhuak leh chuan midang pahnih te tawmna thing kha a han chhui leh a, mahse sawi tak ang khan anni ho hi lungthu ang deuhin kil hrang hrang bih turin thingah hian an lawn tih a han hriat hian a laiah an buk chu a awm ngei awm e tih pawh hi a man thiam khiau reng a. He a ngaihtuahna hi a dik tih lah a hre nghal mai a, a thah hmasak ber lawnna atanga tlak lam hreta a han her leh lai hian anni pahnih pawh chu a hmu leh chat mai a. Heti an awmna lai a hriat chin takah hi chuan tlak lam thuk zawkah a han hel a, a duhna hmun tak a thlen hnuah chiang zet maiin tlak lam ep thing lera tawm hang nal mai chu a kap vir leh ta nawk mai a. He pa erawh hi chu a awmna a rem deuh nge ni? A tawmna lai thing zarah chuan thing kak karah a inzep zawi hnawk a, he mi hnu hian chhak lam ep thing ler tawi deuh laia tawm chu a veh chho leh ta a. He pa erawh hi chu a lo la meng nge ni, a harh leh tawh zawk tih turin a lo che sat sat reng mai a. Ani hian a thiante hi a hlat bik deuh avang leh a awmna atang hian midangte tawmna lai hi thing dang zarin a hliah nual avangin thil thleng te kha a hre lo niin a lang a. Hei mai bakah he pa hi chu a tawmna a sang lo hle a, hnuai lam thli thlai uluk bik tura an dah nge ni mau tlawn khat aia sang awrah a tawm ping nal mai a. Darhuaia chuan a lawn a hnuai mai thing pakhat chu a han bel a. He thingkakpuiah hian a lawn chhoh hnuah a lawnna thingkaka inkherh tang chung hian he pa hi a han kap vial leh ta nawk mai a. Mahse he pa hi sa rak takin a rak ta tlat mai a. A tawmhmun biru bik riau avang hian Darkula thalfang hi a inphenna thingzar thenkhat te hian a lo la leu deuh niin a lang a. Mahse he pa pawh hi a inthlun bena hrui mar nghal zawt khawp a chiang chuan a rawn tla hang ve nawlh tho mai a. Hetia a inkhai lai hian phar fat fat chungin a la rak zawm zel bawk a. Hetah chiah hian a chhak lam atang chuan tlan thawm a rawn thum thla nghal tlut tlut a. Anni rawn tlan thla te hian aw rawl lah an chhuah duh der lo mai a. Heti chung hian a mikah pa la inkhai vir chawi chawi lai hi Darkula hian a han kap nawn leh ngat a. Heti a vawi hnih kahna meuh hi zawng he pa hi a rak tawp zui hmak mai a. A thisen rawn chik thla par par lah chuan Darkula dar vel te chu a rawn theh lum ham ham mai a. He pa lawnna thing ngei hi pawi pasal tha rual rawn tlan huk te hian an rawn pan ding chat bawk a. Mahse helai an rawn thlen hian an tan khu a tlai ta mah mah niin a lang a. Darhuai thal fang thlawk nghal zawk zawk avang te hian an ṭe ta teng tung hlawm mai a. Heti chung hian Darhuai la in chhim lam zela tawlh dah dah chung chuan an thawm awmna lam apiang chu a sai zawt zawt zel a. Hetah meuh hi zawng pawi pasal tha rual te pawh hi an rak ve leh ta rawih rawih a. Mahse heti chung hian an tawlh duh chuang hauh lo mai a. Hei vang hian a tul taka leh hmun leh hmunah kan inhlep ral ta law law anga a ni mai e tih leh an rawn luh leh zelna tur lam hawia tlan chu Darhuaia chuan a rual ve ta a ni. Lusei hnam tlangval huaisen taka a hmelma te luhkhung ngattu Darkula chuan a min an fuh hmasak ber chu a vei thal nghal tawp a. Tlangte veu chung zawla a misa hi lei hrulah hniam taka a vei vak avangin he a sa fuh pa ngal khing hnih hi a chhawk sak thawt mai tih a hre reng mai a. He mi hnua a tlan liam leh lai hi midangte chuan pawi tawng nen, Lusei tawng nen tia rak nual chung chuan an rawn um thla nghal ruih ruih a. Mahse mi 27 te hian mumal an nei tawh lo hle a, Darkula lah hmuh hman mang loh khawp a chaka a zuan liam nghal thuk avangin a thawm lah an zuk hre zui hlek lo mai a. Darkula hi sang taka a zuan liamna tlangte veuh hmar pang thla a a tlakna laiah hian a tawm zui ngar mai a. Hetia a tawm zui ran lai hian thingtuai tawi tak leh ramhrui zam inphiar zawm duahna laiah hian anni ho rawn tlan liam thla ve tur chu a lo chang zui nghal ran mai a. Anni ho rawn tlan thla hi an hotu pa ngei. An lal ina a tawng nen lam a lo chhinchhiah tawh Hmaisera khan a rawn au let rang hle a. Hetia an tawlh let lai hi Darkula erawhin ralrel dan dang a lo valh hnan leh nghal chat a. Chutah a bul maia thingtuai ke zungpui rual vel pahnih chu rang takin a han chhawk a. A chhawkna atanga hlam ai mah a saiah chuan a hnah buk laih te chu chhuah lama tlan zauh pah chuan a han hlawi pah thawt thawt bawk a. Chu veleh anmahni bum nana chhuah lama a tlan thawm ngaihven hian an rawn inpalh thla leh huk a. Heti an rawn per thum thlak leh dur dur lai hian Darkula erawh tlak lam hretah a tlan let leh hman reng tawh a. Heti a han let leh hnu hian anni hovin a va tlan luhna lai ngei a awmna atanga pen 50 vela hla chu an rawn thleng ta ngei a. Chutah chiah chuan a thingtuai chhawksa pahnihte chu na lu awm lovin a han khawh phei ta zawt zawt mai a. Heti a khawh rual hian na tuar rak thawm a rawn ri chhuak leh nghal rawng rawng a. Darhuaia meuh hi zawng anni hian an khan lo lam mah a ni tih chu a lang leh ta a ni. Mahnia ṭan khawh tlat tawh Darhuai tan ven thawn tur dang a awm lo va, hei tak hi Darkula tan hian chet funa ai siam saktu a ni leh ta reng mai a. Darkula hian a pawi ve te hi a lehkhalh hneh thei hle mai a, a bumna hmanrua lah anni tan chelh rual a nih ṭhin loh avangin an tawlh let leh ta nge nge a. Mahse an hotupa Hmaisera hi mihring ngawl tawt khat tlat mai a nih zia hi Darkula hian a hre khiau va. Hei vang hian an innuaina hun pawh hi a tawp mai dawn lo tih lah hi a hre reng tawh a. Khawiah pawh pe tek bo ta mah sela Hmaisera hian a rawn um zel dawn tih lah a hre lawk reng tawh a. A hetih takah hi chuan muangchanga tawlh hret hret pah a lo thah zauh zauh hi Darkuli hian a tum fel leh ta a ni. Khua a var lek lek tawh avangin Darkula pawh a insasen thuai a, heti a tawlhna lam hi tlangte veuh chhim lawi lam hi a ni a. Pawi pasal tha rual la dam mi 25 te pawh an hotupa Hmaisera ho hian an tawm ngawi thap tawh a. Mahse anni hian Darkula liamna lam hi an lo hre hman reng mai a. Heti chung hian hmun leh hmuna zanthim hnuaia innuai kha zawng an hreh ve deuh tawh nge ni? A pawnga taka rawn bawh zui mai tawh lovin khawi lai lai emaw te chuan an inkhuar ta rih a. Darkawlh erawh in lo leh chan theihna lai tur a dap pah zel a. Tlangte veu a pelh thlak hnu hian chhim lam zelah hnuhma hrang hrang siamin a kual ta ngat ngat a. Heng a hnuhma siam te hi a chhuahna ngai bawkah te chhuak lehin a tawpna lai chu hmun khat vekah a ti tawp zel a. A kalkualna bial hi a zoh telh telh avangin a hnuhma siam te hi an chhui ngei dawn tih lah hre lawk khiau tawh a. Heti a duh tawk maia hnuhma a siam zawh hnu hian a tih tawp leh vekna hmun chu chhak lam lungpui lian tak phen atangin a chang ta khiau mai a. Mahse anni ho chu an la rawn lang duh chuang bik hauh lova. Tlangte veuh bul thut maia luite pakhat kam dum hmunah te a hnuhma te hi a tih lan nasat avangin a ngaih lah a tha veng veng tawh a. Heti rual hian anni ho hian a bumna thang hi an rawn super ngei ang em tih erawh ngaihtuah tham tak a tling a. A tlangpuiin pawi mite hi hnuchhui thiam tak mi an nih avangin Darkula hian anni bumna tur atana a hnuhma siam te hi a uluk hle reng a. Hei vang hian heta a ralrel hi a chet fuh pui lo ve thei tih lah hi a hre reng a. Mahse mal tan a nih miau avangin a tan heng bak bak ralrel dan tha dang tur hi a hre tawh bik lo a ni. Khawvar tirhte ah Darkula chuan ei tur a han dap a, a vahna bial vel hi chhuah lam deuhvah te a hnuhma siam chawp tibuai lo tur tawk velah a ni a, hnuhma dang hnutchhiah lah a hlau ve hle a, a chan khan atan hnuhma a thlah te kha pawiho te hian an rawn luhchilh mai loh avangin a inthlah dul ve hret bawk a. Tukthuan bar hun awm velah a pum dawm khawp hrui zik kheh no leh meibu te a han ei nual a. Heti a pum ruak zual a reh hnu hian a chan khanah bawk khan a let leh ta a. Helaia a han thut leh vang vang pawh hian a mi beisei te hi an rawn lawr dek lo mai a. A chan khan hi a rem avangin anni hian an rawn en thla hmasa em ni dawn chu tih te hial chu a ngaihtuah ve ta hial a. Heti chung hian beidawng lovin a la nghak ran reng a. A thlen chin khan hi hnungtawlhsan a tum tawh bik loh avangin a insaseng duh bo tawh lo va. Mahse chhunlai a kai dawnah pawh anni ho chu an la reh riau mai a. Hetia an la biru riau hi Darkula lahin a nghak lui ngat ngat mai a. Chhun vanglai a liam a. Naurual chawfa khun a thlen dawnah meuh phei chuan Darhuaia meuh pawh a tawmnaah chuan a zi kual ve deuh sek tawh a ni. Chawhnu lam ni nem a chinah naurual chawfa khun chu a thleng leh ta ngei a. Hetih lai hian Darhuaia pawh a chan khanah a la kun ngal mai a. Hetia nilenga a nghah tawh avang hian a rilruah pawiho te chu an let ve leh ta mai em ni tih lah a ngaihtuah nasa tawh hle a. Mahse chutia a beidawn ve lek lek tawh lamah chuan a hnu hmasiamna lai ngei rawn tin zawn chuan pawihrum zial rawn lang thla zauh hi a hmu ta a. Chu veleh a tihrawl leh a thisen kal vel te chu a puam zui ṭalh ṭalh a, a thal bawm pawh a tawmna lungpui kar phen rem laiah phawi zawt zawt zel theih turin a han chhawp hnai ta a. A hnu hmasiam te hi pen zanga bawr vel bial atangin a aia zau leh deuhvah te a siam thuah nual a. Sawi tawngin heng a hnu hmasiam kual fe fe te hi tlangte veuh bul thut lui te dam zet luanna hrul mual inkhawh rem takah khan a ni a. He mual hi chhim lamah tlang pakhat sang leh lian tak pang lungpui kar atangin a chhuk hmuh theih deuh vek a. Helai atang hian a hnu hmasiam an chhui kual lai lo kah nghauh nghauh mai hi Darhuai ral rel fing zet mai chu a ni. Pawi hrum zial pakhat a ral hmuh vawi chu pakhat dangin pen sawm dan velah a rawn zui leh a. Chu pa chu a hnung deuhah pakhat dangin a rawn zui ve leh bawk a. Tiang hian an rawn luh thlak dan reng rengah an rawn che fimkhur nghal hle a. A lai ta velah hian an hotupa Hmaisera kha a rawn kal niin Darhuaia hian a hre reng bawk a. Anni ho hian tlangte veuh bul thut phai kuam mual rem zet hi an rawn pan vek a. He mual hi a khuh tunga pui a chhah lutuk loh avangin a eng deuh hak bawk a. Hei tak mai hi Darkula tan erawh chet lak awlsamna ai thlen chaktu a ni thei dawnin a lang chih reng a. Darkula tawmna lai atang hian anni ho rawn kal lai hi ralah an lang vo vo hlawm a. Mahse Darkulan a lo channa lai hi thalkap thiam satliah te tan chuan a hla mah mah e tih tur khawp a hla. Thlifim chhe te pawhin thal fang thlawk lai hi a lo la kawi ngei awm e tih tur khawp a hla a ni a. Heti ni lova a chan khan a zuk hnaih erawh chuan mual lai vela kual pah hian an rawn hmu thei dawn tlat mai a. Hei vang hian Darhuaia hian thal kap thiam bik ngei a nihna hi hman tangkai a tum a ni ta ber a. Mahse a kah lai hian a tin uluk hle zawng a ngai dawnin thlifim thawt loh lai zel a chuh lo zawngin thal kap thiam mi Darhuaia tan meuh pawh a lo channa hmun hi a hla viau a ni. A rin ang ngeiin pawi hrum zial hote chuan luite kam chu an rawn lut a. He mi hnu hian an hotupa hmaisera ngei chuan a naute chu a chhui khan tur a rel sak nge ni, a ban te chu a vai loh loh thin a. Heti an inbawk khawm lai hi Darhuai lahin a ral chak hla deuh fe atang hian a lo chhuk thlir vang vang reng a. Anni hian a hnu siam sa te kha an hmu tawh tih pawh a hria a. Rei nghak ta lo chuan a beisei ang zelin pawi hote chu an che ta sap sap a. Heti an insingsak diak hnu hian a hnu hma hnutchhiah ngei te kha an chhuiin insem darh meuhin an chhuak ta tih lah a zuk hmu reng mai a. Heti an insem darh hnu hi chuan Darkula pawh a inphenna lungpui pang chung lamah chuan ṭhingṭhiin a thu pir zui vah mai a. Chutah a thal fang pakhatna tur chu a thal ngul kawi bial pawp chung chuan a han tin kual ta zal zal a. Hetia kah hmasak ber tur a thlan lai mek hian pawi hote zinga kal hrang pawl khat te chu a tin zawn chat a. Anni hian a hnuhnu chhiah chhuah lama kal te kha an rawn vehin an rawn chhui chho nasa mai a. Mahse rei lovah mual vela lungpui leh thing zung thlar tam fe insir khep khupnaah chuan an pil ta diak a. Hetia a thal fang a thlah hma an pil hnu rei vak lovah hian a hma aia hnai hretah an rawn lang leh ta a. Chu veleh Darhuai thal fang pakhatna chu a pu thal hrui atang chuan chak zet leh ngil zet maiin a ving chhuak ta a. He a thal fang pakhatna hian mualte lam chu ding takin a pan vang vang a. Hetia a thal a thlah hnu lawk hian Darkula pawh rang takin a inphenna lungpui chungah chuan a bawk pil nghal zauh va. Hetia a bawh lai vel tak hian a thal fang pakhatna pawhin a thlenna tur dik tak a thleng ta nge ni? Patlingna tuar ṭe khawk rawih rawih thawm a hre zui thut a. Chu veleh rang takin a bawhna lungpui tlak lam hreta la bawk reng chunga tawlhsawn chu a han rual ta sat sat a. Hetia a tawlh leh hlek hnu hian muang changin a han tho chhuak leh ṭham ṭham a. A tawlh luhna laiah hian chung lam aṭanga thingzar rawn kul dulh te chuan a zar hliah tawh avangin a ṭhingṭhi chhuak nghal var a. Darhuaia chuan amah hliah luihtu thinghnah leh ṭang vel te chu a han keu leh da da a. Hetia a zuk chhuk thlir leh vang vang lai hian pawi ho te lah an lo tlan darh deuh titih tawh a. Chu ve leh a hma ang bawk khan a thalfang pahnihna chu a han kap chhuak leh zawk a. He a thalfang pahnihna pawh hian tlak lam hawia pakhat kun thla leh dan dan lai chu tlu her mawih khawp a chiangin a zak dawh a zuk thil leh ta hmaih mai a. Chu pa hnunga rawn tlan leh thuak chu Darhuai thalfang pathumna chuan a kawng bawr a, a tai kir lai tel thawt khawp a chiangin a kap thu leh hnawk a. Heti hian he lama rawn kal, a hnuchhiam chawp rawn chhuitute chu a kap fuh ta vek a. Mahse a tir bera a mi kah pa thi tur rak thawm khan thuang danga kalte chu a ko khawm rang hle a. Mahse Darhuai a awmna hi a hlat em avangin anni hian thal kalna lam pawh hi an rawn chhui thei hauh lova. An hotupa Hmaisera lah chu a vei tuak nghut nghut reng a. Hetih lai hian Hmaisera ngei hi Darkula hian a tin zui leh vah tawh a. Mahse Hmaisera hian a ngaih tha lo zet tawh hi a buai phah ve riau tawh tih hriat takin a pil leh zuk thin a. A naute la dam tlem te te lah an kual sek hlawm a. A mi kah te zinga hliam tuar pakhat chu an zawn sawn mek niin a zuk hmu a. Hetih lai hian kah rema an awm hun erawh a chang tlat reng a. Lusei pa ah pawh thin buluk nei nghut tawh Darhuaia an han tawng kawlh kher kher hi zawng a pawi tawh riau mai a ni ber mai. Darkula chuan pawi pasal tha rual mi 22 la dam te chu phil mang thak chu a tum hle a. An hotupa hi a thin a rim hle tawh tih lah a zuk ral thlir theih avangin a tha a tho at tawh a. Anni pawi rual te lah chuan a bumna thang chu an la man pha lo hle a. Darhuaia hian hetiang khawpa hla atang hian a rawn kap a an rin loh avangin a hnu hma lanna lai te hian a tawmna hi a kawh zawn an la ring fan a. Hei vang hian a hnu hma an la luh pawh loh lai te chu an rawn luh chhuah leh ta ngei a. Hetah chiah hian tum nga lai chu Darhuai thalfang hi a thlawk leh ta zawk zawk a. Mahse a thalfang panga te zinga pakhat hi chu lui kawr zui thli thaw hak hian a lo la kawi hman tlat mai a. A dang pali te erawhin a tum tak mi pali te chu a zuk fuh chiang em em vek mai a. Anni pali chu rei pawh dam lovin an ṭe hlum ṭhak hlawm a. Hetah meuh hi zawng an hotupa Hmaisera chu mual leh lam tlang kar khawrh rum rum khawpa ring chuan a inhrosa ta kuk kuk mai a. Heti a hote 70 nen an inhrosak nasat hle lai hian Darhuai tawmna lam hi an la rawn tin zawn pha lo chiang hle a. Sawi fo tawh angin Darkula hi thalkap thiam chung chuang zet a nih avangin tiang hian a rala pawi rual te vak kual vel hi a zuk kap fuh chat chat thei miau mai a. Hei meuh zawng hmaisera leh a naute lah in mihring tih a mawi lo a ni dawn tih hi an hmuh dan a ni dawn tih lah a lang reng a. Hei vang hian an ral chung tlang pang sang tak atang hian he Lusei tlangval hian a rawn kap fuh thei hian an ring lo mai ni lovin thil ni theiah an ruat lo tih hi an khawsa zia a lang reng mai. Pawi rual ho ten a awmna lam an hre lo hle mai chu Darkula tan vanneihna zawng a ni ngei a. Mahse anni pawi rual la dam mi 18 te tan hian a hnu hmasiam chawp te hi fimkhurna thupetu a ni ta tlat mai a. Anni ho hian a hnu hmasiam chawp te hi an veh fimkhur tawh em em mai a. An chezia reng reng lah an thlak tak fo avangin an pil leh diak thin a. Khawthim dawn tawhah pawh Darkula erawh chuan a la chang zui ran reng a. Heti a chan khan lungpui chunga a la bawh titih ngat lai hian pawi hote pawh hmar lama a hnu hmasiam lamah an insawn thla ve mek a. Hetia mual hmar lama luite mawng lam an pan lai hian a hnu hmasiam te kha an la chhui a ni tih lah a hre nghal mai a. Hetah chiah hian a hma daiha chan hmun atana a lo hual lawk tawh lamah ngei a awm mekna atanga tlang pang tlak lamah chuan a tawlh thla ve ta dah dah a. He tlang pang tlak lam thla ah hian thingtu luang lian zet mai a awm a. Chu laiah chuan hmar lam an tawlh huna a zuk kah theih nan tan hmun tur a siam lawk diam reng a. Reilotea a duhna hmun ngei chu a han thleng thla a. Helaia thingtu luang chung atanga a han thlir thlak leh lai hian anni ho pawh a hma aia hnai mah a zuk hmu zui leh ta a. Mahse sawi tawh ang khan anni ho hi an fimkhur tawh hle a. An vai hian hniam takah kunin thingtuai hnah tawi tak tak leh ramhrui inzam zawm duhna kar vel hnuai lamah te chuan an kun kual dan dan hlawm a. Hetih lai hian khuala chu a tlai lam ruih tawh a. Pawi ho te awmna lai vel phei hi chu an thlang tlang te veuh hian a hliah tawh avangin a thim hlim ruih tawh a. Mahse Darhuaia nge nge a mit fim zet hian chiang taka a la zuk hmuh tho avangin a thawhkhat nan a thal ngul chu bial pawp khawpin a han kuai kul leh ta pawp mai a. A thal fang a han thlah chiah tihah chuan rapthlak khawpa ringin pawi rual zinga pakhat chu a ṭe leh ta ruah ruah a. He pa hi a tluk ve leh midangte lah an hotupa hovin an tlan darh nghal hak a. Mahse rei lovah an rawn tawlh hnai leh nghal vek a. Heti an rawn tawlh khawm leh lai hian Darhuai thalfang pathum ngawt hi inzawn zatin a thlawk ving thla zui leh ta zawk zawk a. Chutah meuh zawng pawi hote awmkhawmna zingah chuan buaina ral a lian a ni ta ber a. An hliam pahnih kalsan te lah hlau thla barin an tawmhmun atangin an rawn tawlh chhuak ṭawk ṭawk a. Heti an buai nuaih nuaih tawh lai hian an hotupa Hmaisera erawh a inngaihtuah fim thut nge ni? Darkula awmna lam ngei hawia rawn inher chu a rual ta zuk mai a. Heti a rawn inher rual hian chak lutuk takin a pawi hrum zial phe loh loh khawp hian a rawn duk chho ta per per mai a. Heti a rawn tlan chhoh lai hian a tana sahimna lam zel belin thing hrang hrang leh lungkar te chu a rawn bel chhoh pah zut zut bawk a. A hnung maiah chuan mi pathum hian an rawn zui ve leh nghal thawt bawk a. Heng mi pathum te hnungah hian mi dang te pawh an rawn tlan chak hlawm hle a. Hetah meuh hi zawng Darhuaia pawhin a thal kal dan chu an rawn chhui thiam ve ta nge nge ta tih chu a lo hmu thiam nghal thuai a. Heti a awmna lam an rawn pan lai hian a ralah an la awm avangin a hma anga biru deuh tawh lovin thingtu luang chungah chuan a rawn ding chhuak ta sauh sauh mai a. Hetia inring tawk zeta a rawn din chhuah vah lai hian uluk takin a thal ngul pawh a tin zui vah mai a. A hnuai maia pawi rual rawn tlan chho mek te hi Darhuaia hian a theih anga tam lo kahhlum hman hi a tum a ni. Darhuaia chuan a rala thing leh lungpui kar vela rawn tlan phe chho zut zut reng pawi rual te chu awm pho lah khawpa er deuh ngaia ding chung chuan a lo kap zui mawlh mawlh mai a. Hetia rang tak taka a lo kah ngam tlat avang hian Maisera lah a thinrim zual hle mai a. A hnunga tlan mek te lah chu an tlu tawl tawl hlawm a. Heti an chet buai zui hle lai hian a chang chuan din leh zuk thin pahin a thal ngul te chu a han kuai ve zuau zuau thin a. Mahse a mikah tur dar huai awmna lai tak hi a hre tawh ngei chungin amah tak hi a la han hmu hlek lo mai a. Cheutura hian dar huaia hi a awm hla lo tawp ang tih hi a thal a rawn thlah fuh thin danah hian a ring riau nge ni? Kah tuma intin kual vel ai chuan a ti ni awm takin a thal ngul aiah a milu lak chem chu a chuh ta zawk a. Mahse mualte thim raih tawp a rawn tlan thlen a, tlang lian leh sang tak bul thuta luang luite kam a rawn thlen pawh hian Darhuai hi a la rawn hmu chuang hlek lo mai a. Helai a rawn thlen meuh hi chuan a naute zinga pakhat bak chu a rawn tlan tawh hauh lo mai a. A ni lah chu a hmelah a mang ang tih a hriat hliah hliah mai a. Cheu tura la invin tuar tuar pahin an tlan mekna kawng chu hmun khatah zawh loh tur a ni e tiin an chet dan tur a lo hrilh nghal tuar tuar a. An hnung lamah lah hliam tuar tlu zeh zui lah hmun him zawngin an vak ri sun sun hlawm a, cheu tura lahin an mi duh hi a rawn hmu hlek lo mai a. Hetih lai hian thal rawn kalna lam erawh hi chu an hma lam tak hi a ni tih hi a hre ru khiau tawh a, hei vang hian a hma lama thingbul lian zet chu a bel tlat thung a. A kawi pakhat lah chuan a thupek zawm tum chuan tlak lam a pan zui thuai a. Mahse he pa tlan thla leh lai tak hi Darhuai Thalfang chuan a nak takah a dul ding lama tlang zawk khawp chuan a rawn kap ding di hlip leh ta awk mai a. He pa hian a chhak deuh hlek a Darkula lo la ding pir vah hi a rawn hmu thawi hman deuh vuai a. Hetah chiah hian an hotupa chu avin a tluk hma chiah hian chhak lam tlang bul thut chho chu a rawn kawk hman hram a. Mahse heti a rawn kawh chhoh lai tak hian Darhuai hi a lo zuang thla hman daih a. He mi tuma rang taka Darkula thal fang kah chhuah zawt zawt te hian a duh ang takin fuh hlawm lo mah se, cheu tura naute ho hi hliampuina tak tuar khawpin a lo kap fuh hman vek a ni. Invena hau tak zet leh hun duh rei bawk si chuan a hmawr a bawk hnai ta niin a lang a. Darkula pawhin nilenga a lo chan pawi rual te chu that vek lo mah se, Lianpui tuara che zui thei lo khawpin an rawn tlan lai kha a kap fuh hman vek tih pawh a inhre khiau tawh a. Mahse an pasal tha hlauhawm ber leh hmaiser nuau mai cheu tura chuan a fin leh huaisen a la dampui a. He pa leh Darkula te hian he hun thimhlim bak che kai hunah hian a hmawr an bawk dawn ta a. Cheu tura la in Darkula hian thal fang a ngah tawk tawh dawn lo tih hi a hmu thiam khiau mai a. A awmna pana a tlan chhoh lai khan tum eng emaw zat chu a kap thlawn ve nual tih kha a hriat avangin a zuam tawh hle a. A rin dan hi dik pawh a dik reng a. Darkula hian anni ho rawn tlan chho huk hi a lo kah hlawm avangin tum hnih chu a thalfang hi a thlah thelh ve kha a ni a. Hei mai bakah thalfang lah a nei tawh lo va. Heti a kah zawh vek takah hi chuan an hotupa ngei a la dam chiang bal a ni tih a hriat chian tlat. Hmaisera chu a milu lak chem leh a vawm vir hmanga lo hmachhawn a ngai dawn ta a. Mahse Darhuaia a ni miau mai a, he a inchhal ngat thinna hming avang ngawt pawh hian Darkula hian tawlh hlek hi a tum tawh hauh lo a ni. Darkula chuan a chhak maiah lutin a luhna lei khuar deuh kuk atang chuan hnuai lam tlang bul thut chu a han bih thla khiau a. Hetih lai hian cheu tura la inhma a rawn sawn zui duh hauh lo va, a tawpna chin luite kamah chuan tan hmun khawhin a tawm hang ta muk mai a. Darkula chuan a tawmna lei khuar thaw rawng hniam thla deuh duk chu a han vah chhuahsan leh tham tham a. Heti a tawlhsawn leh hnu rei lovah hian chhak lama a tawmna hmasa ber lungpui hnuai mai kha a thleng ta thuai a. Hetih lai hian ni pawh a tla liam chiah a, khawthlangah a eng zung sen ruih maiah chuan sar a zam tle raih mai a. He ni tla liam zung sen ruih mai hian mikawlh pahnihte invehna lai mual leh tlang vel te hi a rawn chhun sen ruih a. He khaw awm dan meuh hi zawngin thihna rim a nam ngei e tih hi mikawlh pahnihte lah hian an hei tawh hauh lo niin a lang a. Darkula lah hun dang zawng aiin a fimkhur zual hle a. A mi duhpa hmaiser hi a rawn tawlh chhoh duh miau loh avangin zuk pan ngei pawh a tum hle a. Mahse a zuk pawhna lai tur hi a tan a him tawk tur a ni tih hi a ngaihtuahna luahtu a ni a. Hei hian a tan chet fuhna aia siamsak dawn avangin zuk luh pawhna lai tur pawh hi a thlang uluk ta hle a. A thlen chinah chhuah lamah a han lut chho leh hret a. Hetia a hel dah dah reng lai hian Cheutura pawhin a rawn luh thlak mai hi a beisei ve tih hai rual lovin hnung lamah thingbul leh lungpui te bel chung zel chuan a tawlh ve mek bawk a. Darhuai leh inhmaisera awmna lai mual te hi zuk tlak thlen tumin a la hel mek zel bawk a. A tawpah zawng atan him taka mualte a zuk luh theihna lai tur ngei mai. A luh lehna atanga tlang pang lo ruam deuh raih lai chu a thleng ta nge nge a. Helai atang hian a hnuai mualte chu ding takin a pan thla nghal dah dah a. A veh tanna laiah hian tlang bul thut lam hi a hawi thlak sa hret hret avangin mualte zuk thlen nan hian hun pawh a seng rei lo kher mai. Khawkhat thut hmun tiat vela zau mualte zawl dar maia mi chak leh kawlh zet inveh mek te chu an inhnaih tawh hle a. Pakhat zawk cheu tura hian a bitum lusei tlangval la naupang tak hi a huphurh lo tih a hriat viau a. Mahse he nau hi a chet ran zia a hre khiau reng a. Hei vang hian he nau hi a palenna chhuanga nuai chilh hi a tum ber a. Heti lai hian lusei tlangval lah hian a ko chhuak awr a ni chung hian a rawn veh ngam har har hle a. He nau hian dam lah a thlahlel lua tawh mang lo avangin pial ralah a u leh a naute leh a nu leh pa te nen lawi za dial hi a chak zawk niin a hriat hial a. Hei vang hian a rawn hnai leh zauh zauh thin pawh hi Cheutura tan hian a hlauhawm nghal hle a. Cheutura hian he nau lu ngei hi an khawtualah lam a, an lalpa khawhlum dertu thisen hi han theh per vel a chak zek zek tawh a. Mahse an la inhnaih lo hle a, a hriat lai hian Darhuaia hian a sir vei lam thingṭiak buk zet zet kar aṭang chuan rawn zuan thut pahin a rawn vai leu ta zuaih mai a. Hetah hian Cheutura dar khum zak khawpa sanga a rawn zuang liam zuaih mai hian Cheutura lu hi a rawn vai fuh teuh ther ther hle a. Cheutura lo zuang thle zuk hi hnung lamah a tawlh nghal zuk a. Hetia a han tawlh lai hian a hnunga thingbul lo lawr mawih zet chu a pal darh chuaih mai a. Mahse rang em em in a rawn tho leh nghal vut a, heta a rawn thawh chhuah leh lai hian Darhuai rawn tleng let leh hian a rawn nuai chilh hmasa leh ta biaih biaih mai a. Hetah meuh hi chuan an insat a, an indang a, an invai mawlh mawlh thawm hi a ring ta hle a. Heti an milu lak chem ve ve inkhak ṭek chuai chuai khawpa an han innuai lai hian Cheutura mawlh chu a inhrosa khawk rem rem mai a. Darkule erawh a ngawi ngal mai a. A hah thaw leh hak thin thawm tih loh hi chu keimah Darhuaia hmaah tunge ding chang ngai kan hria ang chu tia zawi zeta a phun sap bak thawm dang a nei lo hle a. Cheutura lah inhnuai lamah te, a changin chung lamah te sah er ngawk tumin a vai buan buan reng a. Hetia a thapui tak meuh va a han nawr takah hi chuan Darkula pawh a tawlh ve ta zauh zauh va. Hetia tawlh pah hian Darhuaia hian fing takin luh pil zauhna hmun tur a melh pah zauh zauh reng a. Hetia tum dan fel tak a neih takah hi chuan a duhna hmun ngeiah mualte lai vela kawr duk thuk vak lo chu a han zuan kan ta zauh mai a. Kawr lehlama a per kai hnu hian kawr lehlam kam vela thingtuai leh ramhrui inphir zawm chuat karah te hian a pil nghal daih mai a. Heti a pil veleh hian an tawng ngeiin bibo lo tur leh amah chu hmachhawn leh tur chuan a rawn au zui tuar tuar a. Heti a auh tuar tuar lai hian Darkula lah a la reh hmak reng a. A heti takah hi chuan Cheutura hian a zuan kan hnu kawr hi rawn kai ve tumin a rawn zuang dum phei ve ta thuak a. Mahse Darkula hian hmun hla takah a lo tawlhsan hauh lo chu niin a rawn kai hlawtna kawr kam hrul atang chuan a lo bei zui leh thut a. Hetah meuh hi zawng cheu tura inveng tur er ngawk chuan a ke a chheh sual tak avangin kawrah chuan a tla thum ta dup mai a. Chu veleh Darkula chuan a ran a rang mang khengin kawr chu a zuan kan leh thut a. Hetia a rawn zuan kan leh thuak lai hian cheu tura pawh a zuan kaina kawr lehlamah chuan a rawn vak kai leh chiah a. Cheu tura rawn vak kai ve leh lai tak hi Darkula hian a lo nawr leh nghal zat a. Mahse a ṭan hmun a lo siam lawkna lai lei hi a lo hnawn em avangin Darkula hi kawrah hian a tleng lut ve ta hlauh mai a. Chu veleh Cheutura chuan rang tak maiin a lo vai nghal zawk a. Hetia a lo vai nghek rual hian Darkula pawh kawr mawng lamah chuan thisen per ṭhawt chungin a inlet thla nghal zawk a. Hetia a lehthlakna atanga a rawn thawh let leh lai hian Cheuturan a lo hlawi thawi deuh thuakna lama a khingkhang ruh lang filh ṭhah hi aw melh kur mai a. Darkula thisen hi a awm leh nak velah te hian a luang nghal zawih zawih mai a. Mahse Darkula hian tlawm a tum lo hle tih a hriat hle a. Kut phah beng ngawt a hlai, a dar vun peh duai mai hnuaia a khingkhang ruh lang filh thah mai hian Darhuaia hi a tikawlh tak zet tawh a. Mahse an insualna kawr chhuat hi a rem lo hle a. Duh ngat sela chuan a vawm vir hmang chuan na taka thlawhin a vawm hlum theih reng laiin mipa takin hriam inang lek ngeia a tawpna hmawr bawk dun hi Darhuaia hian a duh tlat tho mai a. Cheu tura phur pheng leh thaza chuan a rawn bawh thla leh ruak a. Hetah chiah hian hliampui a tawk tawh chung pawha rilru fim ka ka la inring sa reng Darhuaia hian a hnuai kawr chhuat lungpher pat ek zul mai chu a tum ang chiahin ṭanchhanah a lo hmang ta hlauh va. Lungpher pat ek nal zeta a lo tleng zawk lai hian cheu tura rawn ri thla leh buai kap karah hian a lo tawlh lut zawk mai a. Chutia a tawlh luh rual rual chuan a milu lak chem chu na tak maiin chung lama rawn zuang thla chiah cheu tura dawr zawnah chuan a han vai nghal zuai a. Hetia a vai rual chiah hian tisa thler ri no chawk thawm pawh a hriat hle a. Darkula tawlh liam zel hian cheu tura kun nghal ngur ngur chu a rawn hmachhawn zui leh zat a. Mahse cheu tura la kun run lai puan ven thler vek tawh chhung lam atang hian thisen lar zet te chu a khawhin a rawn khawh chhuak puat puat mai a. Hetia a la kun ngur lai hian cheu tura hi a khur nasa hle a, a milu lak chem lah a bul maiah a thlauh chung chuan zuk ban leh tur pawhin tha a nei ta reng reng lo va. Heti chung hian che sawn ngam lovin a khup nem khur dur dur chung chuan a la innem kun khur dur dur reng a. Darkula pawhin a sah fuh zia a hre chiang bawk nge ni, rei vak lo chu a han nghak ta rih a. Mahse Cheutura hi a saisir zawngin kawr bang ding lam ngheng rawp khawp chuan a tlu dup a. Heti a thisen nena inchihpiah nuaia a tluk kawi zuk lai hian Darkulan a sahna hliam, a kumkuruh tliak nuaih mai rawn lawr filh thuau mai chu a lang chiang hle a. Heti a tluk hnu hi chuan nikhualah a hre zui tawh lo tih te chu a men mel nasat danah te hian a hriat hle a. Hetah meuh hi zawng Darkula pawhin rawn sat zui duh tawh lovin a rawn bih kun ta ngar a. Darhuaia meuh pawh a hliam hmasa leh a hliam tawrh thar leh chuan a ti chau ve tak zet tawh a. Cheutura nen an insualna kawr atanga a vah chhuah hnu hian khawchhak lamah zan pawh sawi lovin a vak chho hram hram a. Heti a vah luih hram hram hnu hian tlang pakhat thengthaw ang reng zet chu a vak liam a. He tlang bul thut a zuk thlen hnu hian a thisen chhuak nasa zet mai reh thei lo avang hian a hmai te pawh a dang var pap tawh a. Mahse a rilru la harh hram reng chuan a la fuih hram hramin, Darhuai, Pawimi te kutah zawng thi hauh suh khai, tiin a infuih hram hram zel a. Hetia a inthin harh hram hram hnu hian tlangbul thut chung maia mual rem ang reng zet chu khawvar lamah a kai chho leh a. Chulai atang chuan tlang pakhatah a thapui zawng zawng sawmkhawm chuan a vak kai chho leh ta a. Mahse a thisen a hloh nasat tawh avang hian a ke te chu a phet tlat tawh a. Pen khat a pen hlek pawhin a tluk leh hnawk hnawk zel avangin he tlang pang hi thui tak a zawh chho hlei thei ta hauh lo mai a. Hetia a beidawn ve tak ram ramah hi chuan a tluk luh lehna kawr thuk vak lovah chuan a sahim nan a han vak lut leh hram a. He kawra a vah luh lai hian a vahna hnu te chu thisen hlir hian a kawi sen zeh zuih mai a. Mahse a tawpna turah hian a ruang tal pawh a him theih nan tiin Darhuaia hian he kawr hi a pan lui tlat a. A mawng lam thuk deuh lai a han vah thlen chuan a tawk ta e, Darhuai. I hring channa tualah hian thisen zawmpui lah i nei tawh lova, i heti takah hi zawng helai lei dai ngei hi belin zal hlen tawh khai, tiin a phun zui ta sap a. He mi hnu hian ni khaw hre lovin a zui nghal thut a, heti a ni meuh a zal tak der hnu hian khua pawh a rawn var tan ta a ni. Zing ni chhuak mawi zet chuan tlang hmun khaw tual nuam zet mai chu a chhun eng ruih tawh a. Tlang hmun khaw thut hmun zet hi zawng a rem mai bakah in lah 20 lai a nih avangin khaw nuam tia chhal ngam ngat a ni thin reng a. An Lalpa Zakhupa lah ni lum aiin a luhkapuiah a ding vung vung reng a. Lal Zakhupa hian a khua te hi a enkawl that mai bakah a rilru tha zet avang hian khaw dang mite pawhin an rawn pem phah fo reng a. He mizing pawh hian tuala naupang rawn chai chhuak laih laih te chu nui vur vur chunga thlir chung chuan kan khua meuh hi zawng kan dam a rual tlang em aw? Tual mite lah kan tlak a rual a, kan kum tin ram theh lah in rah tha kam khawp min chhuahsak ngei thin a nih hi maw? Hei le, inzarah se rual lah ka se huang su dar tham ka nei a, ka tu ka fate lah malin a zawngin an inkhawr hran ve na tlangah an dam tluang teh kel e. A dam kan hauh anga a kum leh favang han kai ilangin khual koh te hial kawmin khuang chawi hial tak ka nap der ve ta ria vek a ti, tih leh a bul maia thu tung sat reng a mual kil ruma pa lam hawia nuih chu a han rual leh suk suk a. Hetia a titi pah hian in tin sum hmun atanga nu hote buh deng thum dap dap thawm chat lak lova ri dap dap reng thawm te, tuala ran rual rawn tlan chhuak mek te thawm te chu a ngaithla zui vung vung bawk a. A mualkil ruma pa lahin nui kik hai chungin a lo chhawn thuai a. Anni pahnih hi mualkil dangte pawhin an rawn fin zui sap sap hlawm a. Hetia nilum aia an han kim tak hle ah phei hi chuan an titi a rual leh ta hle a. An lal ho hi zawngin zanah an tlaivar ziah avangin an inkawm ngeih tlang tih loh rual lovin zing tha hun nuam te nen lam hian tiang hian inkawm khawm nan hian an hmang zui fo reng a. Mahse hetia an inkawm tui hle lai hian Kherapa veng pa pahnihte hian hmanhmawh zetin Lalmual chu an rawn pan sawi tlai tlai mai a. Anni thian dun hi ram vasalpa tih takah savawmin a thai hrep tawh hnu an ni chung hian kal sawi tlai tlai tawh chung hian zing karah te an va hrit thangkam te chu an la en dun zak zak reng a. He mi zing pawh hian anni thian dun hian an thangkam te chu zing takah an zuk en leh ngei a. Mahse an rawn haw lam hian eng emaw an tawk ta nge ni? Lalmual an rawn pan ding nal nal lai hian an hmanhmawh lutuk chu an ke bai deuh titih nen an inpal buai dun khat khat mai a. Chuti taka hmanhmawh ta chu an Lalpa Zakhupa leh a mualkil te lahin an lo ngaihven hle a. An bul an rawn thlen chuan, E khai, kan ram Vachalpa te meuh zawng a ui zawn ang vut vut a in rawn inchhir thlen tak mai chu. A eng tak nge ni heti kova hmanhmawh a rawn tir ta mai ta cheu chu ni, tiin mualkil pakhat Singa pa chuan a lo be nghal sawt sawt a. Anni pahnih hah lutuk lah chuan tawngzai an chhat mai hlei thei lova. Ni dang aia an rawn haw hun aia hma an rawn haw ta tlat hian an Lalpa Zakhu pa meuh lah a ti phurin, Nangni meuh vak chhuak ta hi zawng in kut hmui zar in rawn zo haw leh ngei ang ka ti thin kha maw? Khawnge keimah ngeiin a lu ai ka han hauh leh anga tun tum zawng kan hun nuam tak in phaman zatah hian i han inhrai hmui che ka reng teh ang aw khai tih pahin a lo nui ve leh sun sun a. Mahse anni hovin salian an rawn lak ring a, an lo phur hle chu Pu Khawluta thu rawn sawi chuan a chhilh hneh ta hle a. Chu tlangval chuan kan khawdai kawrte chu riah nan a lo hmang ngei a ni. Amah lah chu a hnuk a chat tawh hial niin ka hmu e ka ti, a rawn tih lai te chuan an meng phawk ta hle mai a. Lal Zakhupa chuan a khawpa ramvachal pahnihte thil sawi la ngaithla reng chung chuan tlangaupa chu a han hui vut a. Nang tlangaupa, tualah va au thuai langin kan khawdaiah tu emaw chu hliampui tawkin a tlu a, rang takin khuaah zawn hawng thuai tur a ni e tih thu hi tlang thawtin va aupui thuai teh khai. Khawnge Zatuala nu, inhnuai lama Sehuang thawm tha a buai ngur vunga pawh kha zuk ko thuai langin ani pawh kha tlan liam thuai teh seng a han ti nghal zung zung a. Darhuai chuan a kaitumna khua chu thi chhawnga let chungin a rawn lut ta tho tho va. Hetia Lalmual lam pana an zawn lai te hian a hmel chu mitthi hmel ang maiin a dang var vek tawh a. A heh te lah a duk vek tawh a. Khat zet zetin a la thaw hram hram e tih bak chu amah a la dam e tih hriat theihna tur awm ang pakhat mah a awm tawh lo va. Tlanghmun khaw mipuite mak tih lah chuan Lalmual an rawn pan ruih ruih a. Darkula zawntuten Lalmual an luh lai te chuan a khawnawh chuan an rawn pung tawh mai emaw tih tur a ni tawh a. Hetia Lalmual an luhpui hnu hian lei chara nghah ngawt zawng a dik lo ve tiin Lal Zakhupa luhkapui zau zetah chuan an zawnna hlang chawp chuan an han hlang kai a. Chutah chiah chuan Lalmual chhim lam hret a rawn tlan lut ve chiah. Nula hmaifang tha ve vaw tak mai chu tap chungin a rawn tlan thla nghal sawk sawk a. He nulain a nau Darkula ngei mai. An Lalpa Zakhupa luhkapuia a let reng a rawn bawh chawt rual hian khaw mipuite chu an phusa nghal sup sup a. Hetih lai hian tual vela chai chhunte leh chemtei te lahin an u thiangi tlan dawr dawr lai kha an hmuh avangin enge thil thleng ta chu tih ngai changin an rawn tlan thleng ve hlawl bawk a. Anni unau rawn tlan thleng ve hlawl hi thiangi chuan a lo kuah khawm thuai a. Hetia an unau za an inhmuh khawm lai hian kan hun tawn hi ka hrethiam ta e. Hei ngei hi Lusei tlangval huai sen zet mai Darkula ngei chu a ni a. Tunah zawng ka khua tlang hmun chuan an sawi thin pasal tha Darkula chu kan nei dawn ta e, tiin Lal Zakhupa chu a rawn au chhuak ta loh loh mai a. Chu veleh mipuite chu mak tihna nen awmdan phung pawh thiam mang lo khawpin an lo phusa leh dual a. Tlanghmun khua hi Val upa Manthanga chhungte khan an lo belh ve chat avangin Darkula chanchin hi Lal Zakhupa leh a mualkil te hian an lo hre hle mai a lo ni a. Val upa Manthanga thih dan kha a chhungte hian an lo hre chhuak vek tawh a. Khata chinah kha chuan Darkula te unau inbelh an tum Lalzakhupa khaw lam ngei hi an lo pan ve a lo ni a. An ni pem tur hian kalkawnga Darkula te unau an inhlauh daih hnua Thiangi te kal peng hi vanneihthlak deuhin an rawn nang ta tlat mai a. Chutah an inhmuh tak hlauh hnu chuan an zavaiin Lalzakhupa khua tlang hmun hi him takin an lo kai daih tawh a lo ni. Lusei khaw lian leh nuam zet mai tlang hmun khaw mipuite chu an sa hawk ru tlat mai a. An lal luhkapuia hliam tuar chunga an muttir tlangval la upa lo tak chanchin an lalpain a rawn aupui hian an thinlung a hneh hle a. He tlangval chanchin hian anni ho hi a lo al lawk hat tlat mai a. Hei lah sawi fiah ngai lo, an khaw hlui mi awm thei tak chhungkua rawn pem te ka atanga an dawn kha a ni a. Sawi tawh angin chung mite chhungkua chu Vawnghmun val upa Manthanga chhungte ngei kha an ni a. Anni kha kalkungah he tlangval hliam tura bo ta unau Thiangi te nena an inchhar chhuak leh ta zel khan khuanu malsawmna a hril ta hle a. A hun takah Darhuaia ngei chuan nun thar bul a tan theihna tur hun lah a rawn tawng leh chiah a. A hun tak zelah khuanu chuan a thlahthlam loh zia a rawn lantir ta ngei a. Tiang hian a hun tak zelah khuanu chuan Thiangi te unau hi a thlahthlam loh zia a rawn lantir ta ngei a. Mak deuhin anni unau an inthen hmak hnu deuhah khan Darkula leh in tlang hmun khaw lam hi a hawi ve chawm kha a ni reng a. Khangte kha khuanu remruat ngei. An unau za an intawnkhawm lehna tur atana a ruat lawk a lo ni tih lah a lang ta a. Mahse beisei loh takin Darkula erawh buaina dangin a um pha ta tlat a. Heti chung hian a rin aiin a lo thleng chak daih tawh tih tilang turin tiang hian a kai duhna khawdaiah ngei thichhawngin a lo lum lut leh hlawl mai a ni ber a. Pawi mite lahin an rawn um zui ngam tawh lova. He a hun hahdam mek tawhah hian a tluk luhna khawlal Zakhupa lahin a lo hre ngha chat mai bawk a. Heng zawng zawng inher chhuah dan hi khuanu malsawmna ngei a ni e tih loh rual a ni lova. Tunah zawng Darhuaia chuan khaw nuam takah nun bul a tan ve theih nan hun tha a nei ta a. Mahse a hliam hi a na hle tawh tlat mai a. Mihring pum hi a duh deuh ngei ang tih te hi mite rin dan ber a ni rih a. Chu mi piah lamah Darkula hi a thi thut thei reng tih lah a hmelah a lang tlat tawh a. A hliam tawrhna lai te hi engtin nge a la dampui theih zawk ni tih te hi tlang hmun khaw mipuite hmuh dan leh mak tih ber mai hi a ni hial mai. Darkulan a chawlhna tur hmun dik tak tlang hmun khua ngei a thlen tak atangin ni hnih a liam ve ta. Darkula hi bawlpu Pu Sachhuna chuan a inah a kawl chawt a. Heti an bawlpu ina a awm tawp hi khaw mipuite lahin an kan hut hut reng a. Thiangi te unau leh an val upa Manthanga chhungte lah an lalpa Zakhupa hian a laina hnai en tlat a. Anni hi an hmelah mihring rilru tluang tak mi an nih hi Lal Zakhupa hauh lo. Ani an Lalpa Zakhupa ang bawk hian Lalnu leh a fanu te lahin Thiangi hi an lainatin, Chemte, in unau mamawh nei reng a nia. Kan hnaiah hian awm ula, keini hi khuanu ruat in thisen zawmpui te kan nih hi, tiin tlang hmun Lalnu hmelthat A hmelthat ang anga rilru tha leh nu zaih mai Chawngthangi chuan anni unau chu a fa tak en hmak mai a. Anni unau te chin hi ni tam a ni lo chungin an Lalpa Zakhupa hian a inthlang maiah in a sak sak nghal hmak a. He an intharah hian anni unau za te hi an inkhawr hrang ve a. Heti chung hian Lalchhungkua te hian Darkulan a kai ve hma pawh hian Lalnu hian anni unau thum te hi a zuk luh pawh reng reng thin a, hei hi chu ni lengin a zuk awm mai thin a ni ber a. A fanu te pathum lain an tih tur thulh thak thak ten anni unau mamawh te hi an zuk tih sakin sekrek khawih nen lam an zuk tih sak fai leng mai thin a. An nuṭa upa ber lahin a nupui fanau te nen an zuk awmpui fo thin a. Anni bakah hian Val upa Manthanga chhungte lah Lalzakhupa leh a mualkil te hian an ti tha em em a. Heti an inpawh tak hleah hi chuan Darkula chanchin te hi a khawnawt kalkawngah a unaute nen an inhloh tak dan te kha Lalzakhupa hian a hriat tawh avangin a pasaltha pahnih leh tlangval te chu Darkula zawng tur hial hian tirhliam a lo tum a. Darkula kha an hliam lah a tawk ngei tih hi Thiangi hian an lalpa hi a hrilh tawh a. Chung avangte chuan Lal Zakhupa hian an khawhlui Lal Ngurkuala chu a haw zui hle mai bawk a. Val upa Manthanga chhungte lah a lainat em em mai a. He Lal Ngurkuala awm dan hian Lusei Lalte a ti mualpho hle tih hi Lal Zakhupa ngaihdan hi a ni. Darkula harh chhuak hlei thei lo chu thalaite chuan an ngaihven hle a. Nitin chu hrut pawl leh hna dang la in kal mah se amah a rawn kai hma ata tawh a hming an lo hriat Darkula hu hang hian tual hi a chiah hneh hle a. Tlanghmun khua hi tlangval tang rual mah se an pasaltha pahnihte lah tumawng beng lek lek rual an ni tawh a. Tunah hian pasaltha thaza rual zawk hmingchher fal hi an nei miah lo leh nghal a. Mahse tlanghmun khaw tlangval te hian sapui hmaah leh ral hmaah an tha an thawh rual thei hle a. Hei vang hian Lalpa Zakhupa hi a lungngai hran lo hle a. An khua lah hi tlangval rual te hian an venghim tawk a. Pasaltha kum la nau deuh hmingchher fal an awm rih lo chung hian an him tawk hle reng a. Darkula hming leh a huaisen zia a hriat phat hian an Lalpa Zakhupa hian a ngaihven nghal hle thung a. Darkula zawng hian tlangval rualte leh an pasaltha pahnihte hial tirhliam a tum sa ngat kha a ni reng a. Mahse Darkula tlatna mual awm ang hi khualzinte hial a zawh pawhin a hrethiam lo hle a. A u Thiangi ber lah ram chin hre lo a nih avangin Darkula hi Lal Zakhupa hian a tlatna chin awm a hre lo tawp mai a. Heti chung hian Darkula rawn lan thleng khan khaw dang dangah lam kal te a tir a, a khawmi atan a duh piah lamah hian a khua rawn beltu vang ngawt pawh hian an unaupa Darkula pawimawhna hi a ngaihtuah tlat tawh a. Hetih lai hian khaw dang lal te lah hian Darkula awm ang hi an hmuh chu sawi loh, an ram chhungah takngial pawh a hnuhma awm te hi an hmuh loh thu an sawi zel mai a. Hei vang hian Lalzakhupa hian Darkula hi an khawhlui pasal tha khati zat te lakah khan a ding chhuak zo ta lo a nih a ring ta hle a. A ngaihdan hi a dikna chen pawh a awm reng a. Khati zat rawn umtu te kha thiang hi thei lo mah se an tam hle ang tih hi a sawi thei tlat reng a. Heti chung hian Lalzakhupa hian a beng a la chhi zui tlat thung a. Darkula awm lo hmu an awm chuan tiin khaw tinah thu chah kualin pawi lal thenkhat te hial pawh a bia a ni.